Awle, a hmasa in thlir tute chibei ka buk leh vek cheu a, tun tumah chuan hei news danglam tak mai a rawn awm leh nawlh a ni. Tuna kan hmuh lai hi saza a ni a ti hianin saza puitling a ni a, lian hle bawk a ni. Chuan he saza hi ngaizel kham sang tak atang khan a rawn tla thla nawlh a ni a, chuan a thi nghal bawk a ni. Chu chu mi tam tak chuanin an thin a rim hle mai a, mi thenkhatin an rin danah chuan sakap thin ten silai nen an um anga hlauthawng chu a rawn che sual palh a ni. A chiang reng alawm ti tawk an awm a, thenkhat erawh chuanin a amah hrim hrim hi a che sual ve hrim hrim a bawk a niang te pawh an ti a ni a, engpawh ni se a kan thlir zui anga news ina a rawn tar lan hi kan lip se nghal dawn a ni. Ngaizel khamah saza tlaiin a thi, July ni ruk sani 24, tukin ni ruk thla sarih sani 24 dar riat leh minute 15 vel khan Ngaizel kham Kulikawna Mizoram State Animal saza chu kawngpuiah tlaiin a thi. Forest Department atanga bengvarna thudawn danin saza taksa ah silaia kahna hnu hma hmuh tur a awm lo a, a lu ah hian a tlakna lama a insawn a ni ngei tura ngaih hliam hnu hma a awm thung a ni. Mi kut tuar a nih a rinawm loh bawk. Vawiin hian Veti Polyclinic ah postmortem a nih bakah hri a vei leh vei lo test turin Veterinary Science College, Selesih ah sample thawn a ni ang a rawn ti nghal bawk a ni. Tihfel ngaite tihfel a nih hnuah phum a ni bawk ang. Hri vei a nih chuan ran dang a kaichhawn palh a hlauhawm avangin a phumna hmun tur thlan fimkhur a ngai dawn a, a phumna hmun tur thlan fel a la ni lo bawk a rawn ti a ni a. Engpawh ni se hei saza hi state animal a ni a, keini Mizoram ah ngat phei chuanin ramsa humhalh nasat ber zing ami a ni. Chuanin hetiang anga saza kham sang tak atanga rawn tla chuanin kahna hnu hma emaw mihring hnu hma emaw awm bawk si lo hianin a mithiamte rilru a ti buai mam mam hle a ni a. Helai kan hmuh ang hianin postmortem tur a ni a, ta tang khanin enge a chhan hri kai a lo ni em, hri avanga thi a ni em tih te kha an verify vek dawn a ni. Chuan hri avanga thi lo nih chuanin a phumna hmun tur pawh kha a bik takin tikhan ruahman zel a ngai a ni a. Chuan state animal meuhina hetiang anga thihna rapthlak an tawng a hi Khunglai ngai zel mipui khami a tla lai lo hmu tan phei kha chuanin a pawm thiam kha har ngawih ngawih a ni. Chuan Facebook ah te WhatsApp ah te pawh hemi saza thlalak hi a rawn viral chiam a ni a ti khanin a mi tam takin an khawngaih a, chuan mi tam tak an thinrim bawk a ni. Chuan silai a kahna hnu hma leh a lu ah te a hliam eng eng emaw chu awm mahse mihring ina an tih hlauhthawn leh an tih thlabar avanga rawn tla thla a ni chiang a ni. Ti tawk ang kha an awm reng a ni a, chu chuanin lehlamah chuanin a ramsa te hetiang state animal te an thlavang an hauh a an hmangaih a ni tih kha a pawmawm hliah hliah a ni. Chuan helaia a rawn zeh ang hianin saza taksa ah hian silai a kahna hnu hma engmah hmuh tur awm lo a, a lu ah a tlakna lama a insawn a ni ngei a rin hliam tlem chu a awm a ni. Mihring kut tuar chu a ni lo ang a rawn ti a ni a, khami a taksa vel han check chiang a, han en tute khanin a rawn sawi a ni a, chuan postmortem a ni anga tah hianin a engkim a rawn chiang vek dawn a ni. Entir nan mihring tena silai a kahna hnu hma emaw a lu ah te emaw khatiang hriam hrei hmanga khawihna hnu hma kha awm lo mahsela a kah tuma an veh a ve a an um tawh chuanin anni ramsa ah thil pawh ngaihtuah kim loh kha chu an tlan liam mai thei a ni. Khatiang ah khanin hlo luat ah khan an che sual ve thei a ni tih kha kan hriatpui a ngai a ni. Chuan hetiang anga state animal meuhin a chhiatna rapthlak ah an tawng hi kan lei nat hle mai a, chutih rualin a kan ui ngawih ngawih a ni. Chuan an postmortem anga eng nge result Engvanga hetiang anga rawn tla thla ringawt nge a ni tih kha mithiam ten an chhui chiang zel dawn a ni. Chuan tuna kan hmuh lai hi hei Pu Rintluanga sai lo a ni a, ani hianin zpm party tena an thil tih hi a pawi tak zet a ni. Hetiang a nih chuan ram ka hmangaih ti siin a ram an hmangaih dan hi mipuite an hrehawmna tur hi pawi an ti miah lo a ni. A rawn ti leh riap riap a ni a, chu chu kan thlir zui ang a, hei buhfai man tih tauh a pawi hle a ni a rawn ti a ni a. Pu Rintluanga Sailo hi kan hriat tawh angin session nei lai pawh khanin ah house ah pawh khanin huaisen tak mai kha a ni a, ani hi hlauh nei lo an tih kha a ni. Chuan Dampa Savawm an tih kha a ni a, mnf innghahna lungphum pawimawh tak a ni bawk a ni a. House ah phei kha chuan Pu Lalduhawma tuna kan Chief Minister phei kha chu a hlau lo riap riap thin kha a ni a, mi tam tak chuanin an lo ngei rum rum zel zawk a ni. Chuan Pu Rintluanga Sailo hianin Eng ang thu chiah nge a rawn au chhuahpui kan thlir zui nghal ang. Buhfai man tih tauh a pawi, Pu Rintluang Sailo July ninga Sani 24, mnf mla Lalrintluang Sailo chuan vawiin ninga thla sarih Sani 24 hian an party office ah thu sawiin Mi retheite'n sorkar zar kan zauh theihna ration man tihpun a nih hi a pawi a ni, a ti, a rawn ti bawk a ni. A pui riap riap dawn hle mai. Lalintluanga Sailo chuan zpm kaihhruai Mizoram sorkarin ration buhfai, card var, nasa takin a ti to nia sawiin sorkar hnathawk awm ve lohna chhungkuate pawhin rualkhai taka sorkar zar kan zo ve theihna UT kan nih lai atang tawha kum 55 zet buhfai subsidy a kan lei thin. Kg khat cheng 15 atanga a let thawk kg 30 a a ti to mai hi a makin a pawi a ni. A rawn ti leh riap riap a ni. Chuan Pu Lalrintluanga Sailo hianin tun tumah hian a hlauh a rawn nei leh mi a lo tih a chiang ngawih ngawih a. Chuan chutih rualin nge buhfai man hemi card var nasa taka tih to a nih hi. Mizoram mipui harsa tak tak te tan chuanin a buaina tam tak a tling dawn a ni. A tinge zpm sorkar hian hetiang ang mai mai a Zoram mipuite min nam nul tiang hi kan duh hleinem a rawn ti riap riap a ni a. Chuvang chuan mnf lampang te kan sawi tur ang khan opposition lampang pahnih hei entir nan Congress leh mnf lampang hian zpm hi an en liam mai mai lo an thlir satliah lo tih hi a chiang tan viau a ni. Chuan tun tuma kan hmuh ang hian UT kan nih lai atang tawh a kum 51 zet buhfai subsidy a kan lei thin. Kg khat cheng 15 kha kg khat cheng 30 a let thawk a ni thut te hi a pawi vawng vawng hle a ni tih loh theih a ni lo a ni. Chuan engtin zel nge a rawn sawi kan chhiar zui zel ang. POL atanga chhiah lak a ti sang te inrinchemna kalpui inti si a thaba rulna nia insawi a sum tam tak senga Lungleia Council of Minister an va thukhawm te kha Sum tam tak aia hming thatna thlang zawk inti party te thil tihah chuan a awm lo hle nia a hriat thu Pu Lalrintluanga Sailo chuan a sawi chhuak bawk. A rawn ti bawk a ni. Pu Lalrintluanga Sailo chuan remna nia Chief Minister Lalduhawma thusawi sawi zawmin India nen kan inremna point 70 te kha Pu Lalduhawma leh Pu Laldenga duan dun ni loin ramhnuai sorkara cabinet ten an duan a ni. Kan CM hi a party awmna a sawn apiangin remna chungchanga a thusawi a dang zel thin a, chuvangin inremna chungchang hi sawi ve tawh lo se ka duh, a ti, a rawn ti bawk a ni a. Engpawh ni se, Pu Lalrintluanga Sailo hianin nichina kan sawi tawh ang khan a zpm Chief Minister Pu Lalduhawma hi chu a hlau ngai miah lo a ni. Chuan tu tuma a rawn sawiah pawh hian helaia Chief Minister Lalduhawma thusawi sawi zawmin remna nia CM ina a sawi kha a rawn sawi nghal bawk a ni a. India nen kan inremna point 70 te kha Pu Lalduhawma leh Pu Laldenga duan dun a ni lo hrim hrim. A tinge dawt hi a sawi ziah a ni. Ramhnuai sorkara cabinet ten an duan vek a nih kha. A rawn ti riap riap a ni a, chu chu zpm lampang hianin engtin nge an rawn tih dawn? Tunah hianin a Zoram mipui mit a fu mek a ni a, chutih rualin mnf te Congress lampang hianin Tuna ruling a la sorkar ngai mi lo tena sorkarna an rawn changa hi an en liam mai mai lo tih kha a rawn ti chiang zel bawk a ni a, pawh ni se zpm lampang hotute hianin a rawn chhang let dawn em? Pu Lalrintluanga thusawi hi a rawn kap let ve dawn em? Kan lo thlir zel dawn a ni.